Awle dragon fruit mahni balcony chungah awlsam tak leh mawi hnai tak leh tui hnai taka fel fai taka siam dan leh thar ve dan kha kan rawn ti lang dawn a, hei ka chhungte ngei hianin an in chungah an balcony ah dragon fruit kha pot ah dahin chu pot a an dah chu dragon fruit kha tiang khan an. An a zamna tur kha pipe an dah ta pipe ah khan tiang hian a lo zam a tiang chuan dragon fruit hi tam tak tak a rah thei a ni hei hi mahni in leh lo velah pawh mi tam tak chuan huan kher neih ngai lo va mahni balcony ah pawh huan thlai ei leh in tur te an thar thei a ni tih kha kan hriat a pawimawh em em a tin chutih rual chuan pangpar mawi tak tak balcony ah hian an lo ching bawk a. Heng teng te pawh hi bazar a hran pa a lei ngai lovin mahni eh Sunday a khawi tur pawh kha an in to delh thei thin a ni. Chutiang bawk chuan dragon fruit te pawh to tak takin bazar ah an lei thin a nimahsela mahnina an ei tur kha an balcony ah hian tam tak an thar ve a, a var chi te a sen chi te a eng chi te tiang khan an phun a an lo zam a tam tak tak an lo rah a midang tam tak pawhin heng hi An zar zovin an eipui ve thei a ni tih kha kan sawi duh a, chuvang chuan mitin te hianin a into delh thei a ni. Balcony zim te mah nei ila chumi hmunah chuan felfai takin tuna kan hmuh ang hian dragon fruit hi kum khat chhunga rah thei te a awm a, tiang khan a lo rah a, anmahni leh anmahni kha an in enkawl an inchawm thei a ni tih lai te kha an into delh zia tih lan nan he thil hi ka rawn tarlang a ni e. A duh apiang ina lo ti ve turin ka han sawi duh a, ni kang tha a ni a tichuan balcony hi a zau pawh a ngai lova helaiah hian a sirah tiang hian an siam a a lo rah ve a tikhan bazar a mi lei ngai lovin an mahni thar kha an ei ve thei a ni tih kha kan sawi duh a ni. Chuvang chuan tute pawhin mahni balcony a ruak kan nei nih chuan a tih thei a ni. Hei pot hi a kangah an dah a tichuan hrui an khang ta a, a zamna tur kha tiang khan an pawt ta a, tiang chuan a bawr laih khan a lo rah ta a ni. Hei hi a tih dan hi youtube lama te pawh en theih dan a awm tawh a, youtube lam atang te pawhin an Zam tir dan te pawh kha a zir theih ta a, amar chu thil har a ni lo a ni tih kha kan hriat a pawimawh. A duh chuan in lo ti ve dawn nia tih kha kan rawn tar lang lawk a ni e. Engpawh ni sela a ti ve duh tan thil awlsam tak a ni tih lai kha amaherawh chu taimak erawh a ngai thung a ni. Laiah te hian an rah anih chu aw hei hi var aw e hemi hi mawi rah e helai tang helai tang te hian a rah a hei a lo ni a thlalak kha mi lo thawn rawh aw video hian ka dah tel ang a va han tha em em in van lo zei ve ka rin pak in a lo ti nasa aw tikhan. Helai saw. Mahni balcony ah tam deuh a lo thar thei reng mai hi a ngaihsan awm tawp mai. In lo thawk nasa em anih hi. Laiah te hian an rah anih chu. Hei heta rah hian in ta aw hei hi var aw e hemi hi mawi rah e helai tang helai tang te hian a rah a hei a lo ni a thlalak kha mi lo thawn rawh aw video hian ka dah tel ang a va han tha em in van lo zei ve ka rin pak in a lo ti nasa ka paih tawp lo hmanah khan muanpui ti tawh lo mai rawh midang pe mai rawh ka tia. Awle tuna ka rawn tih lan ang khan mahni balcony ah dragon fruit a thar hnem theih zia te ka rawn dah lang a, chutih rual chuan Pangpar te pawh mahni balcony ah tho a chin thei a, Sunday nikhua a han khawi tur te a lo tih theih ta. Tin, mahni nah kan ei tur kha mahni balcony ah into delh theiin a thar ve thei a, duang tawk a ei tur kha a thar ve thei a ni. Chuvang chuan mi taima tan chuan tih theih loh hi a lo awm miah lo a ni tih kha a chiang em em a. Chuvang chuan i duh ve nia hmun i nei ni ngai chuan i balcony zim te ah pawh khan i thar ve thei a ni tih kha kan rawn tarlang a ni e. Inzafai chungah lawmthu kan sawi a, kan video te min lo like sak a, min lo share sak a, min lo comment thin saktute zawng zawng inchungah kan lawm a, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Next video ah kan inhmu leh vek dawn nia, inzawaiin bye bye ule.